Naupang Jimmy Livingston hi a oma maktak main apian tirata ataksa chuan natna dole tu om velo omzia chu natna holam tak po athi pui thei ti na ni thil engpo a khoi tur reng reng chu an ti thiang hlim ma support thina adam kho chhuwa theina turin a hun pum chu purple leng chunga chuan a man ro tulta ani chutianga naupang danglam bek ani awang chuan Jimmy anu Mrs Livingston ni chuan afapa chu aveng uluk thei hle a kumli atlin ma chu ina po an hrai holo Jimmy a kumli alo ni chuan anu le apa Mr Livingston te chuan purple chunga da in an hrai hota a arum chung po chu purple lian tak ni in chuta chuan in awa kwal ve thei ani purple po na tanga an khoi theina turin kutrul lu na tur hi an siama chuta tang chuan anu le pa te chuan an fapa chu an khoi mai thin ani atoi zong po chu an ti thiak dim vek nuwa purple chunga chuan an da Jimmy chu arum chunga chuan a cheng deuh topa anu chuan purple chu a chhuwa san a phal lo bur mai ani zana anu in thon thu a shilve thin te po chu lalfanu te chhuwa zalen an ni wanga an thi dan chanchin hlir ni TV channel pakhat le magazine pakhat chia chu a chiar thei boka anu chuan adang an siam lo thu a shil mai zel Mrs Livingston hi ramta na than hemangai top khok mi ani a ama ina tha atili adu zong chau chu afapa azir tir thin Jimmy khongai thlaka chuan atana thatur chu engma she thiam ve hek lo le anu ti ang chu azom ve top mai zel ani an kho anau pangte chuan Jimmy adang lamna chu an sheveka ma se khongai hnekin chung no pangte chu an ma ni plastica in tuamin fiam tho thonan an mang thin Jimmy chuan ina anu ina abik taka asiam e tur chaw e thina chung e tur te po chu ti thiang hlim ma supportin Jimmy a pe thina ni Jimmy chu kumsom paruk lo ni ve dareng mai no pangdang ang thovin a sei lian ve a electric guitar ane chu hlimpuin tu dang angai bik lo ni khat chu tukver tang chuan meiche pakhat a hmu a an then om tharmi ni in Chloe ani chunu chu angai na chhonga hle a ma se ti thei eng ma nei lo achan chu mangai na enge ni shilova meiche chungchang eng ma hriat anei lo le ngal anu chuan Jimmy omdana tang chuan thathiamin papakhat an then oma thrin in no chi zuar a khuya wanga a thi tak dan chanchin vel chu Jimmy chu a thiar sanghal zat bokani kum aliam hnu po chuan Jimmy chuan tukvera tangin Chloe chu a en ngar thina Chloe po chuan chu alo hmu mai ho bik lo tu kha chu khuma amut lain ataksa hnuai lama chuan thil dang lam tak mai hi hmu a enge omzia shebok si lo bet mang chuan nat takin avwa a anna tilu tuk chu tap chungin anu a ko ngal anu chuan apa ngai le ma chu an thurin soi char turin na lo shinani nikha chu Mr Livingston ate invakikin pa ber chuan alo lu tira plastic tube chu a hmu a dang dai tin a chui zela Jimmy room chu awa thleng hlol mai Jimmy chuan Chloe lo muthu chu mak ati hle a azam boxi achan chu meichia abiak chun chu anu chia arani wangani Chloe chuan Jimmy chu bia in a guitar nal ati thu te chu ashila Jimmy chuan kulrol luna an siam mang chuan guitar per te chu azir tira tak chuan an thurin anu in sei tura ati thin chu arun sei tamol mol maya chumini atang chuan an pahnih chuan anin kom zia thina anin thlen thatna chu anu Mrs Livingston ni chuan adu thak lo ma se ti thei ane boxi lo hun chu an mang chaudun zela a birthday a present te pe in Halloween a chuan no pangte aruma te chuan a hruai lu ta zankha chu Chloe birthday ania azurui lutuk chu Jimmy purple chunga chuan lu tumin plastic tube chu a honga nima sela alu thlen ma chuan a chat thata dai ani Chloe prom night ania ama ron hrai tura abial pa li an sin mai mar karon kallai Jimmy an lo hmu chuan anwal ru mai mar ka chuan Jimmy chu cigarette adu nge du lawa zota ma se Jimmy chuan enge ni po shelo zankha chu Mark le Chloe infob lai Jimmy an tuk vera tangin alo hmu a
atu ka chuan Chloe chu Jimmy a hne na run kalin Mark kan in nei puya asom na zungbun run hu tira kar topa Niagara Falls a an in nei tur thu arun sha tir chuan Jimmy a chu hnual hle ma se a hmel a lan tir lo Chloe chuan Jimmy a chu thil pek arun ken saka ti thiang lim na muna chuan ada a ma se Jimmy a chuan no la ka hnekin ama a present alo pek to te po chu a pe tir le a kalbo san turin atibok Chloe chuan a thiam lo hle a Jimmy a chu mituinen a chua san ta ani chumi nu chuan Jimmy an gift chu avahonga snow globe ni in achunga ka hmangai che ti inzian he lo ni a mak ati hle mai Chloe ming chu lamin a awaka Niagara Falls a vakala an in ne na chu ti top atum ta ani po na chua theina tur porpuleng chu na sataka bein asiama atopa chuan siam zovin anule pa shat lo chuan a chuak ruta ani Jimmy a chu hlim takin atlana bus station a kalin ticket le atuma vandwal thlak takin poisa lo kenglo kongpui chu ka natuma bus chuan asuleng lo pa ma se porpuleng chuan alo veng lo basami te chu chukin an bula chuang ve turin an soma Jimmy a chuan lom takin alo pom nima sela chung a chuan pui te chu sa khomi tak an ni ti Jimmy an a hriat chuan anuya an thinrim chuan an pet chuak le ta dei ani chung sa khomi te chu an tumram an thlengta a an try tu chuan mi pakhat thil mum chunga om chu an ma ni chanhim turin pathianin aron tir thu asoya chu vele chung ho chuan Jimmy a chu an hri chuaka an pet chhuat tak te a kha ni ti sha in vazon hmulia chu thil mum atang lak chhuat chu an tumta a chuti lai chuan Jimmy a chuan bikers a hming slima chu avahmu a Jimmy a chuan anuna a hmangain pasal anei tur thu le chu an in na chu ti top tura akal dur thu a hil chuan slima chu at phur hle a ani po chuan abial nu hlui tun thlenga la hmangai tak chungchang te po chu a hil pa ve boka Jimmy a chu bike a chuan chuangin Niagara Falls lam chu an panta ani Mrs. Livingston in Jimmy a omlo ti a hria chuan amang ang hle a apasal nen Jimmy a an hmu thei dan tur chu soidunin police te chuan darkar somhni pali ralma chuan engma anti don lo ti an hria ta wangin an nu pa chuan vazona va an tumta a slimale Jimmy ate Las Vegas an thlenga chumuna chuan casino a nuam chenin an chol hadama chuti lai chuan Jimmy an ni chia anei to ti a hre chuak thut slima chu klapa chuan hnu chein scooter a ruwa atan chuak le ta ani enge mochen atan hnu chuan anu te chuan ron pha in ding turin an ti a motoren chuan an in suta rup mai wa nei thlak takin apor puleng chuan rel tlan la ya vorlutin anu te atlan chiat san thei hlo ma se tu na chuan shot hlo tak nei thin te bula atang thung ani chung ho chuan midang te chu manin show nei nan an hmang ta thin ani an boss Dr. Freka an shila Dr. Freka chuan porpuleng ti chiat atuma ma se Jimmy a chuan a porpuleng mangin a vorleng lopa a chuak theile ta hlo mai Niagara Falls lam chu apan le ngala scooter man tur anei tak lawa chuan restaurant a lutin ama phur tu tur chu avazong taringot maya chuta police te chuan puspop chu an lo nui so vela Jimmy an na do tu anei lo thu asui chuan chulai munami te chuan na hlo tak aneya an ngaya an tlan chua san veka restaurant chu arun ka nga puspopan Jimmy a chu a motora chuang turin akawa Niagara Falls lama kalpui chu alo rem ti ve mai boka Dr. Freka chuan Jimmy an nu ten hena chuan Jimmy a Niagara Falls lama akal thu alo shila Jimmy anu thinrim chuan Chloe chu kolin ama awanga Jimmy atlan bo thu ashila chuti anin biak lai chuan an kar chuan no ruk chua sak daya chutia Jimmy ale phus papa kong an tlan zen lai chuan bong an supal ta hlau maya phus papa tan chuan bong chu an pathian entirna ani awangin puya ti hle a ma se Jimmy a chuan anu ina zirtir thin angin chung an sa khorin te chu adik lo thu ashila phus papa thinrim chuan Jimmy a chu akal san ta daya Jimmy a chu engtin tin nemoni New York chu a thleng thei shama chu muna phone bu ta tang chuan Chloe chu kolin
apasal hual Mark chuan phone chu alo changa Mark chuan Chloe chu anupui ani to mei tur thu le Jimmy chu beidong to turin ashila Jimmy po chu beidongin anu kol ngala anu churun shwai turin ashila ma se Jimmy le apa Mr Livingston te hi inzomna thatak nei ania apa chuan afapa chu atum ma hawa beidong lo turin ashila athu chu zomin Jimmy chuan in nei na ti top nge tumin Atlanta ngala Mrs Livingston chuan lo mu in karin umzui ngala chuti line sa committee po chuan Jimmy chu ron hu ve bokin an uma Slimale achian te chuan Jimmy chu chantumin an ron ve le boka Slimale Mrs Livingston te mi chu ein tong ta chat mai amangai lui wildfire tia aphwa nge mai kha lo ni thlona thlo chhuana hmuna chuan kalin Jimmy chu pilotar to tak chuan a thlo chhuwa puya Niagara Falls an va thloka ma se vandu thlak takin an thlona a chevele ta tat mai Jimmy chu tuya atla a apwar puleng chuan a chan him le ta engtin tin mani tuya tang chuan a chhuaka in ne na lampan chuan man hmo bak lengin Atlanta ngala Chloe le Mark te chuan thu an lo tia meka amanga ina chu Chloe ne na avalana achan sun hung ber ani ti sha in anun na chu din hun hlo oma ada a apwar puleng chu ati thlera avakista ani Relote nuwa ni khoshalavin om ngala Chloe chuan kai tho atum mek la yin Mrs Livingston po chu arun thleng ve ngala afa pa thi ava mu chu asunin sheum athile Mr Livingston chuan mi zong chu thudik shil turin alo tia Mrs Livingston chu zaktak chungin arun inpuang ta Jimmy chuan danglam na alo nei reng lo Jimmy po chu run har ve ngalin anu in khovel suan na lakata ven him adu awanga do soi ani thu ron soi chuan a thong le a ma se ama amanga ya wangle a ven him du awanga ti ani ti a sha chuan angai dam ta a Chloe chu hlim taka ko in midang te chuan kut an lo beng dura thlatam aliam ma in Chloe le Jimmy te chu an in nei ta azin konga aton te zong chu in nei na chuan an lo kal veka Mr Livingston a Mrs Livingston le Slima te chu chopul an lo ni ta ani Jimmy le Chloe te chu honeymoon mang tura in khal chhuakin movie chu atop ta ani